Awle Facebook post ah he thil hi ka hmu hlawl mai a, a mak ka ti khawp mai a, a mak ka ti chhan zawk a chu hi airport, Pune airport khu IAF kuta awm a ni, passenger te chhuna thlawh phal a ni lo, IAF in an rem ti lo tih hi post a rawn awm a nih chu maw, engpawh ni se he thil hianin he thil hi mak ka ti viau mai a, tak tak a ni ngem aw ka ti a, chhan chu chhuna han thlawh loh tawp lai tura passenger ah han awm lai tura kha mak ka ti ni, amaherawh chu chutih rual erawh chuanin a proof harsa lo te niin ka hria a, engpawh ni se kan en chin ang aw. Hei hi make my trip a nia, thlawhna ticket book na a ni. Pune to Delhi March ni nga bawr vel hi a en chin ta ila, tichuan helai chin dah ringawt Pune to Delhi ah ringawt pawh hianin timing hi an en ta ila, hei hi zing zan lai te pawh tih theih chu zing ahh khual a thim lai dar khat leh minute nga tih te a ni a tichuan kan en zel anga hei dar 23 a ni a departure time hi dar 23 a nih chuanin zan dar 11 tihna te a ni ta hei zing dar nga tih te dar sarih leh chanve dar riat leh minute 45 dar 16 hi tlai dar li a ni bawk a. Tiang hianin ah zing dar sarih dar riat dar li dar 13 tih te pawh a rawn lang a ni. Hei dar 13 hi chu ah dar khat tlai lam dar khat tihna kha a ni mai a chawhnu dar khat leh minute nga tihna te a ni. Tichuanin hei ah a chiang rengah chuanin tuna hetlai post a kan en tak Pune airport khu IF kut a awm a ni. Passenger te chhuna thlawh phal a ni lo. A rawn tih hi chu an phal a ni ang chu maw hei dar sawm ah dar khat leh minute nga te pawh a lo lang ta a ni. Engpawh ni se hetiang proof harsa lo lutuk ang hi chi hi chu ah post mawl hi siam tawh lo ila tha khawpin ka hria a. Pawh ni se hei ka rawn tih chhan kher a chu hemi post ka hmuh khan mak ka ti deuh hlek a nih chu. Ih airport ve riang ruangah chuanin chhuna han thlawh loh lai tawp chhuna han thlawh loh lai tawp mai kha hei air traffic lampangah pawh buaina te pawh awm theiin ka hria keimah ngaihdan takah chuan chuvang chuanin hetiang thil hi chu awm lo se hei sector hi Pune to India Pune to Delhi ka en mai chauh ania Pune to Delhi lo ah sector dang ah in duh chuan lo check kual ula hemi aia ah tam zawk pawh hi la awm mai thei a ni chhan chu thlawk chhuak tam lutuk a ni chuvang chuanin hei chu hriat sual vang te pawh ni tura ngai teh nge politics a inbeih chak vang hrim hrim tih kha ah kan sawi ni ta se la engpawh ni se la topic dangah kan kal ang a hei hi nia kan chhiar chhin ang airfield thihna kal zel update tih nia vawiin ni 31 January kum 2025 khan Bawngkawn P_S_I F_I_R a theh lut ta e tih nia hei Duhsakan a theh lut a ni. Amah Pu Hriata chhangte khan chanchin kim chang vawiin tlaiah khan min lo hrilh a, kei mi nep ber e ti lo chuan inrawlhna ka ngah vei nen meeting ka lo nei ve khang lang a, ka chhang let lawk thei lo va, ka haw hnu daruk vel khan min lo kual leh hlauh a, kan inbe ta a. Duhsaka hi vo beh a nih avanga a dikna hai chhuak tur hian tih theih engmah nei lovin a nu nen hmeithai a khawsa ve mai, bawlhhlawh paihna a thir, plastic leh parcel vel hai a, hral leh a, hral leh a, khami pawisa hmanga ei zawng tan chuan a har ve hle a ni. Kan thianpa Michael Siakian Nicholas channel khan duhsaka inpuanna video a tihchhuah hnuah Pu Hriata pawn a tuk mai khan David-a te in leh duhsaka te in tlawm ngai takin a va tlawh chhuak kha a nia, chumi atang chuan FIR lo irh chhuak ta niin ka hria. Chuta FIR copy te ka lo hmuh takah chuan heng a hnuai mite hi thil chiang ta a ni tih Ka hre ta a ni. Hetia Lalduhsakan thla khat a ral hnua FIR a theh luh ve leh tak siah chuan kumpuan duty ho David-a vawhlumtute leh Duhsaka hlap hreptute kha David-a bik case BNS 105 culpable homicide not amounting to murder tum reng vang ni lova tualthah kum sawm jail tan 10 years imprisonment jail tan maw kum sawm jail tan awrh tir tum mek an nih bakah Duhsaka F Duhsaka FIR theh luh leh atang hian BNS 120, Voluntarily causing hurt and grievous hurt to extort confession, inpuang tura nawr leh vuak hrep tih nat case-ah kum sarih dang jail tan theihna a ni. Kan police te hian case pakhat anga kalpuiin BNS 105 read with 120 anga charge in an kalpui thei tho hmel a, chuti ni lo pawhin case hran pah angin BNS 120 Duhsaka case hian kalpui thei bawk. Tunah chuan David-a case bika postmortem result suasam vuak nat tuar lova boral ta ni lova drugs addict overdose anga kalpui theih nia kan hriat an kalpui dawn chuang hauh lo turah ngai ila. Kan case buaipui luai luai hi kan police te pawhin dan ang taka thil ti dik lo te man an tum ruh hle tih hriatpui thung ila. Duhsaka case bikah phei chuan postmortem buang bar tur pakhat mah a awm lem lova, FIR a lan ang khan evidence a tha over dawn a, chu lo over taka David-a te thian dun lo diriam hrep tute future hi a bright thlawt ta lo a ni. Note, Kan police te hi an fakawmin an rim em em a, theihtawpin dikna chanvo mitinin kan chan theih nan hma an la a, kan kal zel kan kal zel ang kan. ke kan pen zel ang Justice for David and Duhsaka tiin a tawp a rawn khar bawk a ni. Cheng pawh ni se hei Duhsaka inpuanna kha kan lo en a nih chu a hlim chhawnah khanin run mawiin a an kawmna kha kan en a ka lo riak a amaherawhchu a body language te ama Physical appearance hrim hrim han en leh a thusawi han ngaihthlak khanin thu dik kha sawi lo a ni tih kha chu chiang rengin ka hria. Chuvang tak chuanin ih ka riakah pawh khan in lo hria ang a, ka comment tha lutuk lem lo a ni maw. Marawh chu ti hianin thu dik chu rawn lang chho zel dawn niin a hriat a, engpawh ni se an FIR te chu han en deuh thuak thuak chin thei ang aw. Tichuan hei FIR ah pawh hianin a hmasa berah hianin a hmasa ber pawh a ni tawh lo hei page number two number Point number 5 ah hianin chutia chhum lo chutia chhum lo chat lova kan thian duna min sawi sak rawn takah chuan U David-a mangang leh na ti tawh lutuk chuan vuak belh zel loh nan a upa zawk a nih avangin a inpuang der ta ringawt a tih te pawh kan hmu ni maw. Kei pawh chuan chutia U David-a zawkin nat belh lohna tur trick a haih chu ka hriatthiampui ve nghal mai a, hei hi ka lo rin dan chiah kha a ni. Chuvangin kei pawh chuan ka tawrh belh lohna turin David-a chuan U David-a chuan pawisa a insawi ruk tak ringawt hisap chuan cheng sang khat min pe ve tiin ka lo thual ve leh nghal zet a tih te pawh a ni. Aw ni se, chutia min vuak vo leh rik rap chhoh rei tak em avang chuan ka thianpa U David-a chu a chau thaw khat tawh hle a, kan thawmhnaw te min hlih tir vek a, kan kekawr te boxer nen chauha chhuat lai let reng kan ni bawk a, U David-a zawk erawh chuan thil engmah a hre mumal tawh lo. A che thei tawh lo, unconscious tawh tih a hriat a, kei erawh van neih thlak takin ka la harh tha thei hram hram a. Heng chhung zawng hian ka nu leh U David-a nu te pawh tap chungin kan veng duty ho hnenah min ngaidam hram tur leh min va tawh lo turin an lo ngen ve reng bawk a, mahse chung kan nu ten tap chunga ngaihdam leh hriatthiam an dilna zawng zawng pawh Ngaihdam a hnekin duty ho chuan an vo hrawk let zawk hlauh a tih a ni. Duty ho hian tih an thil tih dan hi mak khawp mai ka tia. Mihring mihrinna hian thil thei ni dawn a mawni le aw te ka tia. A nun rawn a nun rawn thlak tak zet zet a ni. An fate an tu leh fate chungah hian thleng ta se an lawm bik hian ka ring lo a ni maw he thil kher kher hi chu. Chutia min dawpna chuan awmze mumal tak a neih tak si loh avang leh U David-a ber chu an vuakna lutuk leh mang ang A rilru mang leh hreawm ti lutuk pawh chu a lo unconscious chhoh tak chinah chuan duty ho chuan vawi hnihna atan U David-a tel lovin Pastor inah chuan min chhuk pui leh a. Hemi tuma Pastor ina kan zu kal leh pawh hian duty ho hian a hmaa VDP office-a kan inpuanna anga inpuang chhunzawm turin min hrilh lawk vek a. Chutia kan inpuan ve ber tawh ah chuan Pastor pawh chuan min ngaidam thei mai tura kan ngaih vangin duty ho hian Pastor ina min hruai thla leh kher khan ni awmin ka ngai ve mai a, tha deuh leh phur deuhin U David-a che thei tawh lo tel lovin duty ho thenkhat te ka zui thla ve leh ta a, rawn ti ni maw hemi page ah hian engpawh ni se. Langching te rengah chuanin Pastor inah pawh khan an zuk a an zuk a ni. Pastor khan lo ngaidam duh ni se hun chu awm chiang khawp mai hei, chiang reng mai. Chutia Pastor ina kan awm lai chuan ka nu leh U David-a nu pawh chu an rawn lut ve a, anni pawh chuan Pastor hnenah chuan mang ang leh tapin ngaihdam an dil ve nghal ngawng ngawng a. Kei pawhin ka dil a, mahse hemi chhung zawng hian Pastor hian keimah hnenah emaw, ka nute hnenah pawh ngaihdam thu emaw, inhlimna thu a chhak chhuak lo hrim hrim a ni. He Pastor hi chu ti mak ve thlawt a ni maw? Pastor sawmna ah hianin chutia Pastor in atanga VDP House a duty thenkhat te nen kan chhoh leh hnu chuan invuak zui awm tawh lova mahse U David-a chu a mihring zo tawh lo tih chhuatah lo mu dan atangin a hriat mai a. Ka khawngaih leh rilruna lutuk chu U David-a chu ka bawh nghal a, U David, U David tiin ka ko chiam chiam a, a biangah ben harh leh tumin ka beng nawk nawk a, mahse U David-a chu min chhang tur awm tawh si lo. Duty ho pawh chu an mang ang ve ta hle aniang. U David-a kekawrte nen chauha chhuata mu chu a thawmhnaw hak tir tumin a thawmhnaw a thawmhnaw hak tir turin min ti a, engtin tin emaw chuan ka hak tir ve mai a, chumi hnuah chuan duty member thenkhat te chuan U David-a thi chhawng chu Aizawl lamah an phur chho ta a ni. Ka pu he he ka FIR thu hla atang leh mi min vuak ka tawrhna thlalak U David-a chhungten VDP U David-a chhungten VDP office-a min vuak lai vela thla min lo laksak ve hlauh te, thla khat a liam tawh hnu pawha ka kut vung la reh hlei thei lo te, ka kal zawnga ka awm lana thawk vel la inkalh tlat te leh ka tawrhna zawng zawng te, ka tawrhna zawng zawng te leh tun thlenga ka eizawnna bawlhhlawh paih hna tak ngial pawh ka la thawh thei loh, ka la thawh tlat, ka la thawh theih tlat loh avang hian khawngaih takin dan lo danin min khawngaih takin dan lo danin min sawi sak hrep, khawngaih takin dan lo danin min sawi sak hrep a phal loh BNS BNS 120 a nih angin BNS section hnuai remchang anga ka chunga kut hleilentute hi min chhui chhuah sak a, min hrem sak turin ka ngen a che. Tin kan boruak tawn mekah hian kei leh ka nu te hi ho rilru a mang ang em em a, chuti karah vona inrikna chuti karah vona inrikrapna. titih kan veng chhung ami tu tu ten emaw an rawn nei vang te leh U David a thih tak kan tawrh nat chhoh ve hrim hrim vang te kan taksa na te pawh a lo dam ve vat ka beisei a thlawn chhoh tak zel vang ten duhthusam arangin FIR hi rawn theh lut ta mai lo hi khawngaih taka min hriat thiam turin ka ngen nghal a che. Rawn tia thu ziak chu chhiar har ve ngar ngar khawp mai maw hei pawh hi pawh ni sela tian a awmzia chu kan hrethiam vek awm e. David a lo zawk duhsaka khanin FIR a siam ve ta a nia enge an thu kal zel ni ta ang tih erawh chu hun in a la hrilh ang chu tih zawng kha tun tum video chu ni phawt rawh se.